tuntu makan ngai thak tur hi India ram spy ko ngai thak tak mai chanchin ani dona India ram hian kumsa zugo somru ka tanga somsari chobor vera khan spy tam tak thenom rama chuna tir ve nge ya chung spy an mante chu India sarkar chun achan le ngam ngai lo ani ram ven himna chung chang le political thilwangin chung mi a spy te chu India sarkar chuan athlau thata thina tuntu makan ngai thak tur po hi India sarkarin athlau thak tak le tranpuina po apek lo chanchin nani donani ani hian an Indian spy in Pakistan ti le khabu chu zeka Pakistan rama zela atan laya ator ma chanchin tuntu ma hian kan ngai thadonani Mohanlal Bhaskar chu India sarkarin Pakistan nuclear program chungchang en thlit thlai turin Pakistan a tira mase vandui thak takin anlo man hlau mai Mohanlal Bhaskar chuan amit chu ahan men chuan sela chuan alo om reng maya ataksa te chu ana threm thum mai ani ti chuan Pakistan doctor Sahid chuan sirin chu ron la chuakin thil tuin nang mak tak mai chu Mohanlal amita tak mai chuan aron chiu luta Mohanlal chu ni tin mai Pakistan zelar te chuan an vot thina an dop ngat bok thin chutiang ani wang chuan Mohanlal chuan tharui po anei to lova tuna chuan mihring dam lai mel po aputo lo ruang kal thei ni mai hian alanga adik na chan vo chu na sataka ra be ni in diriam taka ngai sakania mihring en kol point an en kol lova ram se en kolin an en kol ani ber mai zel chunga chuan in hrem na rap thlak ber an hriat ang te chu a chunga chuan an lek ko amer chu heti lai po hian Mohanlal chuan aka ang du chung lo India sarkar thuruk a hriat ang te chu a soidu mi alova Pakistan nuclear mission chungchanga a thu hriat te chu tu pek nge ti in an zot thrina ma se hani chuan a soidu chung lo ole Mohanlal Bhaskar chu tunge nia engtin chiang nge Pakistana chuan alua engtin nge an hrem zui tak zel ti chu kan ngai thla dona khongai takin kan ngai thlak tak main like le hype kha minoti sakturin kangen chere tuna kan thungai thlak tur hi atak tak Mohanlal Bhaskaran le khabua azia be chana kan soi turania chuwangin arin tlak view point narinom Mohanlal Bhaskar chu kumsa zako somli pani khan Punjab alo pianga ani hi zirtir tu ani mase zirtir tu ni sia spy ani tadai mai chu thilmak tak chu nia engtin nge zirtir tu atanga spy a in le dan tak hi ani hian a soilova thuruka ngai thna meila apom te pon nuam deuh mai ome ti chuan zirtir tu atang chuan Indian thatu pol ro chu ha som ta hetia India ta na en thak na a tho don ta kha chuan a ming le ni na te po chu a thak lo ngai ta tuna chuan Mohanlal Bhaskar ani to lovin Mohammed Aslam ani to don ani ti chuan Pakistana chuan vakalin hlotling takin a mission te chu vatia ani hian mission hlotling tak voisom paruk zet mai a len chuak India tan chuan a tho hlok hle maya India in Pakistan ain thano konga tho hlok berde singa mi po ani nge mai mase kumsa khazako somruk pariata khan a voisom pasarina tan Pakistana chuan kalle atuma ma sevandu thla takin Pakistani police te chuan an lo man ta hlau mai nei India sarkar chuan a voisom pasarina tan Pakistana chuan a tir le don ta Mohanlal po chu ain buat sai hau mai hetia in buat saya Jalandhara om lai hian Zandariata chuan kongkhar chu hanon kik ta kau maya Mohanlal chuan kongkhar chu han hongin a thian pa samundar singa chu halo oma abula chuan fit ruk zeta sang palian tak mai le lanau pan melang reng tak mai amrik singa chu halo ding ve to mai amrik singa chu India ta na en thlak na thok tu ani ve thova tuntrumai hian abula chuan ron om donani samundar sing chuan hanin mel hriat tirin an misiona chuan atel ve don thu a soya atu zinga chuan Pakistan lampanin anni chu han kal to donani chumi zanai ro chuan amrik singa chu Jalandhara Mohanlal abula chuan ariek ve bokang Mohanlal chuan amrik singa chu thuturin atia chumi nuwa chuan samundar singa po chu a chuak zui ngal Mohanlal chuan amrik singa a han mu chuan a ring hlel rul rio maya chuwang chuan amrik singa chu te sadu tani amrik singa nena chuan bathroom kan lut lokange tin pindan chu chu sana
Amrik singa khosazia chu tukver tang chuan athli ruta chuta Amrik singa chuan abeka paper train khat chu la chuakin achiara chutiangun taka achiar nuwa chuan angayang thlapin abeka chuan ada le tani Mohanlal chuan arin hlena chu adikani ti ashria chupa chu arin omdono top mai ti chuan officer dangte chu Amrik singa khosazia chu shilin arin omdono ti asoya Mase Amrik singa chu officer dangte chuan an lo ring tat box sia Mohanlal thu soide chu an oidu tat lo mai ne chu thil chu an thil ti sual lian zet mai chu nia achan po Amrik singa chu Pakistan tan le India tana en thlak na thokop tu ania Amrik sing wang hian Pakistan sarkar chuan Mohanlal le India spy tam tak chu aman thei phane ti chuan Mohanlal chu Pakistan athlen vele chuan man anita man ani vele chuan Lahore 596 FIU Interrogation Center chuan dalu ania chuta chuan Major Ejaz Maskud chuan ani chu adop tranta tuin nge file kha peche Islamabad Atomic Energy Commission thuru kha tuin nge peche India rama ithen kha ni kha tunhe try don nge tin avin ta khur mai mase Mohanlal chuan engma soidu lova chutiang ka khelo reng ati vengar ngarbok Major Maskud chu athina rim ta hle maya acher chu atlo thal top mai acher tluga wangin Mohanlal po chuata chuan atlu ta hon maya Mase Pakistani Atomic Energy Commission ho ne na an thuruk te chu engma asoi chuk du chunglo Major chuan nasatakin na hando pa a han vua abenga a hnek boka mase Mohanlal chu angoi reng hetiang ani wang hian Major chuan Havildar Ejaz abula chuan Special Interrogation nei turin atir zuita Havildar Ejaz chu mithin ram tak mai le nun rong zet mai nia akuta tang chuan pangti himpia la chuangai na hawmlo chuta ruma lu rual chuan athom no te chu phel sakania chuta chuan anthe pharngal thon mai ve tu pakhat chuan ake chu hachela pakhat chu anung zanga athubok Havildar Ejaz chuan thingtang pakhat chu lain amor chu ashriam mai le ngala chu thingtang nge mai chuan Havildar Ejaz chuan Mohanlal chu dimna tel map loin ahlap ta hrep mai ne ahlap na lai piang atang chuan thisen aron pu thu char mai boka Mohanlal chu natuarina tre rong mai anatil tuk chu in sum po tum vioma sela a in sum theilova zela chuan a authang khok roi reng mai ne Mohanlal atan chuan awahan na te lul em chu tiang chuan ani chu voi khat ma en kol la ni ngai lo anu le pa te fapa duat lai an fapa mal nei chunania lekha zirlai point zirlai thatakani an zirtir tu te point vuak po an lavongai lova ma se tuna chuan aram tan vuak a tuar chu hanita boxe Pakistani sipai ho te chuan darkar khat don mai han vuak tak nuwa chuan Mohanlal po chuan ni khuwa hretalova chuat lai chuan alet zoi tareng mai ni nakina chuan Mohanlal po chuan a hriat na chu haron nei let le ta a zela chuan alo lamu reng vengtu te chu han kalsona ma se apia loka chuan tuye motre rong thom chu harita a han ngai thla chiang dewa a thian pa samundar Singapore chu mi te chuan an lo wa hrep mai lo ne mi pali panga borvel chuan samundar singa chu han lo vuak rona nakina chuan samundar Singapore chu angoi ta mak mai chuti angoi tak nuwa chuan a sel kongkhar chu vengtu te chuan an ron hong ve lea tuna chuan a hun nain tan le ta ni khuwa hriat le ta kha wangin vuak turin a qualify le to ne chuta vengtu te chuan samundar singa bula chuan an hruaya samundar singa chu alet lingzong in an lo khaya Mohanlal chuan athil mu chu mu nuam lo ati in athil mu chuan arap le ane soita kangin Mohanlal chu alet lingzong in thruizen in an lo khaya ni khuwa hrelowa athi sente chu leilama chuan afar thlu mai chuta Mohanlal chu chuata chuan a handa te a dogana chuan choi chole nol mai akuta chuan thruizen in an han hlinga chuta le siling lama chuan an pot kang chho dora Mohanlal po a then nol mai
akuta chuan hruizen te chuan a at na sa hle maya aban rek te chu an thi zai mai bok hruizenina a phur na chu a rek boka akut te chuan na po a hremu mal lo amu chur mai ni chuta le mi paruk bor vel chuan ani chu an han vuak ron le tak maya a then chuan a kep ha an vua then khatin amal puya an vo boka then khatin a hnung zang an lo vua then khatin a lu an vo bok chutianga an vuak ron tak chiama chuan ani na tilutuk chuan reilo teya ni kho hrelovin ani chu acha thak san le ta ne tun tru mai ro chuan aron har hun chu an ngak du ta tlat lo mai tui chuan an thea chuta aron har le deuh tak nuwa chuan an han vole zel mai boka vuak top ti reng an nei thei lo ani chutian vuak pa chuan a votu te chuan atomic commission hoina failan pek chu tu pek nge tin an zot reng boka ma se mohan lala chuan ni kho hriat lo thleng poin atomic commission ho chung chang eng ma ka hrelo hati ve char mai chuta ani chu aron har leya tun truma chuan a sel lama an da le ri a taksa te chu ana threm truma na lo lai chu a om zeu chau ani ber mai shem mun shom tur zia han soi chu ha sheve te fowa amero chu ai poa shem mun chu ala she om don si ani chuan pathian thuoi poimo tur zia chu mohan lal chuan a hre chiang khermai chuta chapati le dal chu han ron da ma se chung thil ei tur po chuan akut chu alek kang thei chuang lo ane chutiana tak tura ale reng lai chuan a chung te chu a hre chuaka anupui nen hian kum khat liam ta khan anin nei ve chawa anupui chu a rai pur me kani tin ani chu kan soita kangin fapamal nei chun ania an chung ko mo phurna zong chu a kowat la ani ma se engpo ni sela chung thil ngai tu thei chuan om lo tuna chuan pakistani zela shom takatan tirania andu huna anvo mai si mohanlal chuan chutianga hremna chu pumpel theidan kong khat chu anei ko takal chu hani nie ko takal chu thil ol sam tak zong ani chutia ko takal tur chuan mohanlal chuan ti tur tam tak ala nei tlat mai pakistani police te chuan chuti mai maya ko ta thon chu han tum teu lo mai court chuan achunga danang in ro rel dona anni chuan dananga ro rel sak an tum lo an ma ni du dananga zel chung dananga ro rel sak chu han tum zokani court a thlen mhain mohanlal chuan lahora police station pahni chu akal tlang ngai dona chumi nuwa po chuan rawalpindia final interrogation center anti chu apal tlang le photangayang chung mun pathum te chu apal tlanga adam chu kani zongin awan nei via wangle ma se chung thil pathum te po chu pal tlang po ni sela ko chuan thi turin achung thu ala rel thei cheu mai bok chung thil chu hria da wangin mohanlal chuan pathian ne na ni tin ain koltir thina aril ru chu ti thara thil dang ngai tu atum shram train nual lo turin ain fui sawa dam chu ama moni anupui le afa lo piang tur dan chuan a thei to pa chu a zelang amero chu thei to pa nei tlem bok e mai a thei top chu dam chu tum chu ani mai chumi nuwa po chuan pakistan veng tu te chuan ani chu an hrem zui zel maya a changin electric in an soka a chang le ataksa te chuan marcha te chu an phul bok thina khovolai takin vur chunga te an mutir train Pakistan hoin she om man hriat zong chu atem mani ber mai ma se a thi zong thi tiran la phal em lo ani maya chuti chung chuan mohanlal chuan file pe tu chu a soidu chuang lova atomic energy commission ho nen chuan engma in zomna an nei lo thu a soi char mai ne chutiang chuan tharuk zet mai chu zela chuan atang ta she om matia reipo atito viawa atan chuan tharuk ni lovin kumruk anito ma zokang chumi nuwa chuan Lahore police station a chuan an hruaita chuta chuan sub inspector Chaudhary chuan ani chu zo na hazo dona second stage chu apal tlang don ta ma se mi hring hi van duai reng tura piang kan lo om big lo a chang chuan vanei na tepo kan ton fu chang alo om train July muna ama dop tu tur sub inspector Chaudhary chuan mohanlal pa chu
India le Pakistan in thren ma khan alo hretoa chu tiang ani wang chuan a hmel hriat fapa chu Chaudhary chuan a be chedu talo ani Mohanlal pa Pandit Amit Chan chu a main traffic police lo ni to thrina a service te ati thachin hle chu te ni wang chuan Chaudhary po chuan Mohanlal chu a duat ta hlea a hnena chuan Pakistan a hian mi I that po ani mai theya chun chuni sela chu ka chhuah zalen theang che amero chu en thlak na chung cha ker hi chuan ka tran pui theilo che ni chuti rualin ka zelai om chu na hi chuan tuma nan tin alawang che tin alo tong thlamuana Mohanlal tan chuan chuaya thu hriat nuam chu hriat tur atam kher lowang tuna chuan second stage chu ha zota ma se mabak pahni ala nei tho mai Chaudhary zela om lai chuan Mohanlal chuan thil pakhat makti deuh mai hanei ta ama man tir tu Americ singa chu Pakistan ho chuan anlo man ve tho mai Mase Amrik singa chu engwangot in nge Pakistan te chuan an man ti a hrelowa an man chan chu nakina kan la hredonia Chaudhary zela chuan ni som panga om nuwa chuan Lahore sahi khila anti maya chuan Mohanlal chu hruya ni ta chuta chuan Raja Khan nen chuan ain bedon ta ne Raja chuan baskar ti hi enge omzia engkhes nge inia halotia Mohanlal chuan baskar ti chu ni ti nania Brahmin namkani ati chuan Raja chuan Suryavanshi Brahmin ini mo ahantia Mohanlal chuan mak ati khermai engtin nge Pakistan chuan India nam tha ho Suryavanshi Brahmin chungchang te chu a hriat a hrelowa mak ati hle mai chuta Raja chuan thil thlendan chu a soita ama po chu Chandravanshi Rajput nam hania an thla tu te chu Rajasthan lalte an lo ni to thrina ni amai ro chu engemaw wangin asa khu chu athlaka Hindu atangin Muslima ain leta achungte chuan an du lo hle mai chungte ni wang chuan achungte du lo chung Pakistana chuan kalin Pakistana chuan ha hawathok ta ni chuta chuan Raja chuan Mohanlal chu Pandit Amit Chan fapa ani ti te chu a hrele ta zela vane thla takin Raja po chuan ani chu alo kom ngai ta hlea thian thatak an neta ne ti chuan kum sanga chu ko somruk pakua Mars ni khata chuan Raja chuan Mohanlal hnena chuan fapa anei thu chu a hrila tin alom na tan suit te po apebok soita kangin vanduina te hi ron thleng truk thin ma sela achang chuan van nei na te po kan dong le nol thin Mohanlal po chuan hreom takin tanina hun na man hnuin thian thatak tak pahni atong hlau maya tin fapa anei thu te a hria achung te chamchin chu a hreboka tuna chuan amalama chuan hun hreom takin nalo mok don ani ti hrema sela lim khat chuan a hlim ve ta reng renge Lahore chuan nuam ti takin hun na manga amero chu an hlim lai ni te chu a reilo mani ti chuan Mars ni som pathuma chuan Royal Pindi FSC Final Interrogation Center chuan thon nani le ta chulai mun chu atop na tur ani baka mun laom tak mai hania Pakistani officer lal tak te chuan chulai chu an opa ani chu dopa athuruk te chu hriat chu nge yandu tan in pahnia chuan nuam tak chuan akhosa phota amero chu atop na tur mun final interrogation ero chu atan chuan akhir fat dona ni ti po a hrechiang July an ho tu Major Jadu chuan thudik min hrilla thileng kim chu kan ching fel mayang ti in Mohanlal chu a han wawa dik tak chuan Mohanlal chuan July mun chu nuama tilo a thil e te po a tui to lova thil po a etlem viau train July chuan a thi mai te po a hlau ruma afa pa chu a mulo mayang ti a hlawani ti chuan Major Jadu chuan a thom no chu a han phel saka chuta le zan khuain ani chu pon khovyo to chuan blanket chip chuanin atlan tir ta ne darkar tin minute nga chol phalsak ania atlan lo hlek chuan atnuwa chuan an votoi toi reng mai cho ai tle mawang le thivot tak wang chuan ani chu a har kar reng mai boka a khuru zai mai boka ni zinglam dar thum bor vela chuan ani chu a chau lutuka a taksa te chu a vot vek bok
ti chuan leya chuan ni khor relawin atlu ta thlor maya veng tu te chuan ani chu kil khata chuan an hnuk pheya chuta chuan a maya chuan bengin an han thing har le nok noka a maya chuan tui vot te chu han lei bokani ma se ani chu aron room tri thin nain aron har theilo chu tiang ani khor khelawa a om tak reng si awang chuan puanin an khua an kalsan le ta atuka chuan aron har vele ta shrama major jadu le torture expert Dr. Said te chu han ron lang ta ni torture expert kan ti chuan mi ngai saklama thiam thil nei bik ti na te poni ang chu doctor ni ve boxi nun rong tak mai chu ani nge yang ti chu interrogation room a chuan an hruai ta chera chuan thutirin akut chu a hnung lama an khir sak mi mai ama chuan syringe chi sang chu alet ram mai boka chuta Dr. Said chuan amita tak mai chuan eng thilamo hi aron Jackson luta ti chuan Mohanlal chuan eng kim mai chu a mufi lo zo ta vek maya ma se Mohanlal chuan chu thil chu ama ti lau thon an tumna ta na an ti mai ani ti a hria relo te a doctor chuan khongai na kan lan ti rang tin at phurna chu a phel saka chutia phurna an phel ta ga chuan amit chu a han nuai nok noka a khomu chu a fia vele mai atomic commission chung chang chu a han zot le a an fel chu khoyatra ane nge tin an han zot train a chang le amit ti dela te han vawa ma se Mohanlal chuan engma a soidu chung lo Mohanlal chuan whisky bottle khat hi ka in zo veka ma se chu ti chung chuan ka pai ngai lo i tek tik te hian keima na tho an nei lo min ti hlau tum ma la ke chuan engma ka hlau lo hati mi mai Dr. Said a thin rim lutuk chuan mafia sot anti mai mang chuan ani chu a Jacksona a BP chu aron sang ta phuta ti chuan Mohanlal chu ni khor relawin relo te a atlule ta ne aron harle tang nuwa chuan Dr. Said chuan ataksa ringota soisalawin arirulam chu nasatakin asok tir ta thuan zofia lai khan athu soizong zong chu han record veka chutia record chung chuan mumang angrenga aom lai chuan andop zel boka anila chuan amumang emo hati mai ti chuan ashiat hau lovin mingsang sang chu a soi chuak ta Hamid te Salim tele Rafika chung chang te chu a soi chuaka ti pal thil thu tak meuin a soi chuakani amma kan soi tak ang khan ni khorre mu mal lovin a oma adu thu renga soi hani lo ti chun da ka somni paruk nuwa chuan Mohanlal chu aron har tange ngeya Dr. chuan atopa chuan atomic commission officers ning pani chu iron soi chuak ta hatita Mohanlal chuan angai na ha shelo hle mai nakina chuan vengtu te chuan mi pani hi hanon hruaya ma se Mohanlal chuan chungmi te chu asiat ngai lo thu ha soe chuti chung chuan major chuan chungmi te pani chu zela chuan tharuk chung chu a hremta hetia an pathuma an hrem lai po hian Mohanlal chu nitin atong trai thina chuti atong trai lai chuan major jadu chuan alo chai nom na thin boka nani hi no chi zuar le atan pui tu te in ni hi hativel thin I pathian chuan atan pui lawang che Muslim po ni ma la atan pui don chuang lo che hati Indian en thatu te chu atlang pui thuin Muslima chuan ain le luitir thina chu thilpo chu ader mai in le tani thin achan po Pakistana na an thodu wangin Muslim anga an lan kha hatul thina ni ti kha hretaila chuta Mohanlal chu akut an hnung khir thina chote po chu vok ang main an eitir thina ni Mohanlal chuan vengtu ten ani chu an hlau theina turin athom no te chu ati thlera saruak ngal ngat chuan a oma a in bual du ngai lo heng te ni wang hian vengtu te chuan an hnai pe lova asam te chu azu a sei nuang maya mase major chuan athil ti chu alo hre thiam ani ang chu asam te hi po kol vek turani atita chu wang chuan Mohanlal chuan a hlau thonga ama nge in asam te chu a pot kol ta vek maya chuti ama na po kol chuan midangin an po kol sak ai chuan anat nep deuh a bei se ani zinga chuan alu chu alo kong ta vek maya tuna chuan alu me sak angai talo major chuan anuya
sem na chu ala in tran don chaw ani hala ti zui an sem na chu a hmain a hreom le zual ni tin mai hian amonga chuan marcha an hno lu sak thrina tin vura te chuan an mutir thin an phuar bet tlat bok sia a chang chuan lung al thei an ro te chu an ra lui tir bok thrina a au thom chu ruma chuan a thang khok roi zel mai ni Mohanlal chuan an sem reng mai don ani ti chu a hre thiam ta a sem top ni an nei don lo wa hrein thi chu thaberin a hre ta ni zan kha chu veng tu pan he na chuan a ha na thu soin ti chuan sa da an pek vele chuan ani chuan pocket khat chu tuinen chuan alem zo ta vek mai chu tia sa da pocket khat alem zo tak vek awang chuan lu hain a thluta veng tu te chu an tal boi ta a boral ni vai zong in an ni chuan an tuar don si ti chuan rangin dam doin lama chuan an hruai ta doctor te chuan dam doi te lo pe in an lo en kola adam chuak le hramani chutarang chuan veng tu te chuan ani chu an hota em maya tiang chuan an man rem chana piang in an vodeu chen mai a omna sel an ron pel chang chuan an hol lui hram thina savomani hi hol su mai pero ti te chu han ziak thina ni a kha chu ka phu chopani kha ani em lowang in vuak chu zela chuan dan pa ngai ania in vuak lo ni han nei lo an vuak na sat em awangin atak sa te chu duk lo lai om lova na lo lai po om lo chuti chung chuan veng tu te chu a han chau vel thina ama chu han voturin a han au thina veng tu te chuan a ta emo han ti hial mai chu wang chuan a sela po chuan veng tu then khat chu han ron kal du talowa ma se chuti chung chuan ani chuan a au lui ngar mai thina ni chuti anga shom taka hun nam han nuwa chuan kum khat le chan ve zet mai chu halo liam ve tareng maya chuti anga na tak tura a reng lai chuan ni khat chu thoma hretatlat mai atomic commission mi le sa chuan measure chu engma an hrilova chuwang chuan measure chuan chung atomic commission mi patni aman te chu thiam lo na nei lo niin angaya hun na khoral mai ni in hrein ani chu a chua ta halo ni chutianga a chu tak nuwa chuan zela na sataka soisak an to dan te chu an thian te han hrila chung thil chu aron dar ta hluai mai ni mi puite chuan an mi le sa ten na satakin hrem man tura ni ti an hriat taka chuan thil thlen dan chu adik lo chhota kumsanga zgo som sari jun ni som paruka chuan Pakistan Army General chu zela chuan ron kaltani Mohanlal chu ron dop ta General chuan engwai nge an minga soiti azot Mohanlal chuan an hrem na sain chutiang thu sei tur chuan an tilui ni in a soi vetlat maya an mani po a hriat lo thu a soi bokani chung thu a soi lai chuan measure chuan alo mel rangang maya ma se measure ai lal chunga thu a soi ani ti a hriat awangin Mohanlal chu zam lo Mohanlal om dan chu general chuan a hmuwa ruang kal thei ni mai hian a lang to si general chuan makati ema ani hi engchen nge indop towa engchen nge hezela hian in tan tir to tin measure chu zota measure chuan kum khat le achan ve hati taka chuan general chu athinarim kher mai misual pa hetiang chen hi heti chung hian chu tiang chen chu ikola shomi tuar tiramo tin measure chu a hau ta shep maya measure zadu le ventu zong te chu Komila regiment East Pakistan lama chuan general hian a transfer ta vek mai ni tuna chuan Mohanlal tan po khuwa war ve ta dewe tin thilmak tak mai chu kumsanga zakwa somsari pakhata Bangladesh alopian dona East Pakistan India sipai le mukti bahini tena anbe lai khan mukti bahini te chuan Komila chu anbeya Mohanlal shrem tu sipai tam tak chu India rama mirut zela chuan tan tiran ni ve thungani chuti hun lai chuan Mohanlal chu chuak to na sela chuan mirut zela chuan vakalin Major Jadu le naw te ho chu awa hrem ve nge yang amara chu heti hun lai hian Mohanlal chu Pakistan zela chuan ala tang ve char thung si atopa chuan Mohanlal chu Lahore lama chuan an son pheile ta tuna chuan Raja Khan tenen chuan a in tong le theita chu ba ka India sipai zela tang tam tak te chu atong ve ta boka
chu mi tenen chuan hlim takin an le thei ta tuna chuan ei leina pa ngaya vuaka turna sa to lo boka a hrisel na din hun po a ziom le tole tin chu ba ka Amrik Singh kha sel number som pani na a ti a hreta boka zela atan chan po chu a hreveta Amrik Singh le Shiv Kumar te chuan Indian thatu te chu han phatsana chumi nuwa chuan Major Maksuta 595 FIA Lahore chuan an khosat a heti hun lai hian Pakistan sipai te chuan poisa tam tak an pe ani ti chuan nuam satakin July mun Major Maksuta headquarter muna chuan an oma poisa te han khela chuti poisa an khelai chuan Shiv Kumar chuan a poisa zong chu a hlo ta vek mai chutiang ni wang chuan Amrik Singh hena chuan poisa pu ka vadila Amrik Singh la chuan alo phallo ti chuan Shiv Kumar chu thina rim ta Shiv Kumar chuan FIA ho paper te chu Amrik Singh a beka chuan ada ta ni tin Major hena chuan Amrik Singh chu India tana en thak na thok tu thawani thu soya chuta Major le naw te chuan Amrik Singh a bek chu an han check ta ama Shiv Kumar an lekha alo da ruk te chu an muchuak ta sia te chuan Amrik Singh chu en thatuwa chuan ngain an manta an shrem ta shrep mai ni te chuan Shiv Kumar chu poisa tam tak Pakistan te chuan an pe a chutia poisa an pek tak nuwa chuan Shiv Kumar po chu kholaya chuan lengin heti lai hian Shiv Kumar chu tuemo chuan an hunglama train aron kap ta thor maya Shiv Kumar po chuan a thilti sualman chu hatuar ta chutiang Amrik Singh po chu apmi phatsan tenge nen chuan zela chuan an tang ho le ta ni tuna chuan Amrik Singh din hun chu ader thong ta view mai chuti an buai deuh nuai lai chuan Mohanlal trial hun po chu halo thleng ta a Pakistani court chuan ani chu kumsom pali zela tang turin atia zela tan chan tur po chu section 3 official secret act le section 59 of Pakistan Army Act noya ania amero chu halungai lo tuna chuan athito don lo ni in ain ria kumsom pali nuwa chuan anupui fanau tenen ain tong le don ni in angai ani ma se pathian chuan ro man dang halo nei ve reng bok si he thu hi apoimo te mainia harsana tam tak tok trin ma la ingai danang ngot khan thil la thleng don lawa pathian in ro man na dang aneya millionaire po in thut mai thei be se na kha lo ngai suang che ti chuan Mohanlal le India sipai Pakistan hoina han man tam tak chu mian uali zela chuan da an nia July mun chu Pakistani air base ania zan tin mai hian blackout deals dan ti chu han nei trina blackout deals ti omzia chu mana operation sindur an nei ma aizol khopui te po light off tura min tiang chi kha hani mai light reng chit phal lo ania cigarette tak ngial po zuk phal hani lo ani zan kha chu zinglamdar thum bor velania chu airbase chuan siren aron ri ruai mai thona chu aron thlok room vut mai boka mitin mai chuan indona chu aron in tran ta ni in an ngaya Pakistani thona te chuan India a beidon ni in an ngaya ni ma se Mohanlal chuan India Canberra bombers te chuan min wali chu anron bom ani ti asia kan bombers te an local ania ti in lim takin awa heti lai hian Pakistan sipai te po chuan anti aircraft silai te chuan chung Indian bombers te chu han lo kap ve boka chutiang anti aircraft guns sina aka thlak mai theya Indian bombers te chu han thlok du lo Indian bombers te chu ka thlak an ni lawa ni tin mai anron bom tatluk maya hetian ron bom changa piang hian India sipai zela tang ho chuan Hindustan Zindabad ti in anlo chon thina anlo aw rual thin ma se pilot te chuan an hnuai chuan an mi le sa te anom ti shelawin bom tam tak an rot thlak thina an ni ho chu an ron bom hlum phia rang ti po a hlom hle thina ni bang te chu aron hing dur thina Pakistani te chu an biru sup bok thina ni niruk aliam le tak nuwa chuan Pakistan sipai is Pakistan ami te chu anin pe ti an hreta a Bangladesh po chu haron piang ta ani ma se chu Pakistan tlom na chuan India sipai ho huat na chu atipun lun zuala
tuna chuan India sipai zela tang te chuan vuakan tuarna sain na tho tirna satle zualan nia Pakistan sipai ho chu du lo rai han soyang main an tumbur maya India sipai chunga chuan kutthla kan chak zek mai ne mase India sarkar le Pakistan sarkar te chuan kumsang khazakua somsari pahnia chuan in remna han siam ta chu in remna chu Simla agreement ti ani chu in remna ang chuan kumsang khazakua somsari pakhat malama India sipai Pakistani na han man zong chu an chua turani ti in anin rema mohan lalapo chuan mak atihle mai kumsom pali zela tang tura ain ngaya ma se tuna chuan zela tang chuan achuak thei don ta an zawai mai chuan Lahore zela chuan da son an nia an chu hun tur chu an lo nga kani Amrik la chuan India rama thon lo turin Pakistan sipai te chu halo ngen ve boka ro ho chuan ani chu an zu hawin a ring lo atrapa ni tin deuh tho chuan thupa choi thinani ma se kumaliama anni ho chu chua zalen ani chuang lo India sipai thin rim te chuan America chunga chuan an thin rim na chu an hritha thina zan tin mai hian amu hi lai chu blanketin an khu hlupa a man chuan an chui ta mai thinani ti chuan ni khor khelawin om hial thina chu zela chuan America chuan hreom hatuar na sakher mai soita kangin anin rem nakha kumsanga zagwa somsari pahnia siamania ma se kumsanga zagwa somsari pali December ni kuwa chuan vanei thla takin anni ho chu chu zalen tir an ni veta tuna chuan India rama chuan waga border kaltlangin anon luta ma se harsan na chu alakiang chuang lo sarkar chuan chung asipai tang chuk te chu tanpuina ape chuang lawa mohanlala chuan B.Ed degree aneya B.Ed aneya wangin zirtir tunha chu hatan thil harsa ni lo chuti lain en thatu dang te chuan na tho tur an nei ve talo ani kumsang khazakwa somsari pasaria chuan zanata dal chuan India rama rowan rela chuti hunlaya Prime Minister chu Morarji Desai chuni mohanlala chuan Prime Minister nena chuan an harsana to chungchang chu harshila mase Desai chuan chung India ram tana en thlak na thok tu te chu ram tak takin alobia an thil phur le an thil nge te chu alo phalsak hau lo ani Desai sarkar nuya chuan chung India ram spy Pakistana shem nana satak tok India tana anun na po hlan huam te chu en san ania phat san hani le tani mahanlal chuan Desai ne na hanin biak chungchang chu soin anin biak lai khan pistol chu keng na sela chuan Desai chu mun le muna aka hlum ngai tur thu a soi hial mai ale khabuto pa chuan mohanlal chuan tuin nge hetiang te chuan ramtan anun na hlan huam tang ni amero chu dam taka hruailet le kan ni chungchang ai ro chuan India hena hian lom thu soiro chu kan ba ve boka ti in alom lo zia thu mangin ale khabu chu atlanga ko mani amma khan Ravindra Kausik chungchang kan soito a Black Tiger kha India sarkar in enthlatu ani love kan mi le sa ani love ti in Pakistan tang khan a hruai chuk du lo kha nia tuna mohanlal chanchin kan hrele taboksi India sarkar hian a enthlatu te hi atidu da VOM ni kan soifo thinang khan entlak na hi danang chuan phallo ania an han man chang po hian an ram te hian an phat san du fo mai mingchiat an hlo panga phat san ani fo bokani eng po ni sela tuntrumatan chuan kan kes chu ka ti zong khan le phot mai sela pathian remati chuan video dang nen in hule thui kan tum do nia